February 1936 khan Giuseppe Veraldi ruang chu Catanzaro, Italy-a bridge hnuaiah chhar a ni a. A lan dan atang chuan bridge atangin a hnuai tuiah a zuang thla a, tuimawng lama lung lo awmah chuan a lu a zuk sawh kak hlawih a. Tui pawn te ah chuan a tla hlum ta der mai ni. Mahse police investigation atang chuan mahni inthat niin a lang a. Mahse chhungte chuan an awih thei map si lo a ni. Engvai nge Giuseppe chu amah inthah ngawt ang tiin an lungawi lo hle a ni. Kum thum hnu January 1939 ah Veraldia ruang chharna zawn Bridge bulah chuan tleirawl Maria Talarico chu kal a, ni khaw hre lovin a tlu a, in an hruai haw ta a ni. A lo harh chhuak leh a, a tawng chu mipa awiin a ri ta dut dut mai a. A hming chu Pepe nih thu a sawi a, tleirawl kawchhunga awm Giuseppe Veraldi thlarau chuan a nu biak duh thu a sawi chhuak a. A nu Caterina Veraldin koh hlan chuan Maria-i chuan zu, cigarette leh lehkha den a duh thu a sawi leh a. An thenawm khawvengte sawmkhawma lehkha den khelh chu duh ni. Hei hi Giuseppe-a mi ze dik tak niin a nu pawhin a sawi a. Hetah hian Maria kah hmangin Giuseppe-a chuan a thian pali te pawh ko a, an lo kal hlawm a. Maria-i te in an lo thlenin a nu chuan chutia Maria-i ka atanga a fapa aw ngei mai lo ri chhuak ta chu mak a ti hle a ni. Maria-i ka hmangin Pepe chuan a thianten iron bar-a an rawn vuak hrep hnua Bridge atang an paih thlak thu a sawi ta phiar phiar mai a. Chutia puan veleh chuan Maria-i tlan chhuak thut a, bridge lam a pan a. Giuseppe-a ruang an chharna lai takah chuan a va mu ta zar mai ni. A nu Veraldi chuan a rap hle a, Maria-i kawchhung atanga chhuak thuai turin a ngiat ta hial a ni. A lo harh chhuah hnu chuan Maria-i chuan chumi tlaia thil thleng chu engmah a hre lo ni. Kum kua liam leh hnuin Veraldi chuan Luigi Toto Marchete hnen atangin lehkha a dawng a. Toto hi Giuseppe a thih hnu rei lo te a Italy chhuahsan kha a ni a. Luigi-a chuan lehkha ah chuan nula thikna vangin Giuseppe kha ka that a ni tih a ziak a. Maria kawchhunga lut thlarauin a sawi midangte pawh khan an pui ve bawk niin lehkha ah chuan a ziak bawk a ni. Maria kawchhunga lut thlarauin a a sawi dan nen a inmil ta vek mai ni. An zinga pakhat a thih takah chuan Luigi pawh Argentina lamah a awm a, a thian dangte police in an man a, jail-ah khung an ni ta a ni. A sawi chhuaktu ber Maria lah chuan Giuseppe Veraldi leh chhungte leh thiante chu a mi hriat ngai pawh ni lova, engtin nge kha tual thahna kha lo hriat ve ngawt ang? Mi thenkhat chuan Giuseppe thlarau a ka chhunga lu vangin engkim a lo sawi chhuak ta ni tih tein an ring ta a. Chhuitu researcher te tan chuan a lu haih thlak hle a, thil mak tak zawng a ni zui ta a ni. February 1985 ah John Lee chu khailumna dawhsanah hruai a ni a, he hmun hi Exeter Gaol, England a ni. Emma Ann Whitehead Casey, Babocon Bay, South Devon-a khawsa thau vanga khaihlum tura chungthu rel sak kha a ni. Thil thleng eng emaw vangin a thihna tur judicial hanging chu a pumpelh hlauh mai a. A hnuah phei chuan chhuah a ni leh ta zawk hial a ni. Nu hausa tawn tawh Emma Casey chu an in Duckland a cheng a ni a, an chhungkaw rochun chu a rochun vek mai ni. Chutih laiin John Lee chu an cook unaupa a ni a, Glen-ah footman anga thawkin Royal Navy a tawiawm a. Mahse medical discharge hmuhin a chawl a, a hnuah hmun danga hnathawhnaah rukru case-in thlaruk zelah a tang leh a, chumi hnuin Bacom Bay lamah a hmaa Glen-a hna ngai thawk leh turin a kal leh a. November 1984 khan Emma Casey chu in kanga thi a hmuh a ni ta a ni. Emma hrawk chu a lo inzai bung thelh nghe nghe. Investigator te ngaihdan chuan tualthattu khan a thil tih thup nan a inhal ta a ni an ti a. John Lee chu rinhlelh a ni nghal ta phat a. Ani hi chhiahhlawh chhawr zing mipa awm chhun a ni. Li hian chhan vak awm lovin a banah hliam a nei ve bawk nen, rinhlelh kai awm ber chu a ni miau si ni. Tichuan an man ta a, John Lee chu khaihlumna dawhsanah an hruai chho leh pek a. Executioner chuan Lee a nghawk chu hrui hrual a han suih a, liver pawt a, a inkhai thlakna tur chu a inhawng thei der lo va. Executioner pawh chuan a test thlap pawhin Vawi thum an tih nawn pawhin a fuh thei chuang ta lo va, John pawh chu cell ah hruai let a ni leh ta a, dam chhung zel tang tura tih a ni ta a ni. Kum 22 tan hnuin kum 1907 khan chhuah tir a ni a, tichuan an khai hlum thei lo. Man they could not hang tiin a chanchin an sawi zui ta a ni. Khati a van neih zel chhan kha enge ni ta ang hriatthiam harsa tak a ni. Butler Street, Springfield, Massachusetts ah January 1950 khan kum 80 mi Charles Papineau leh a tupa kum 13 a upa Wayne te chu an tukverh a bal a. A chhiat tak vek avangin hlauhna na men lo an nei ta a. Mrs Charles leh Wayne chuan an tukverh bala a keh darh vek hmain vuak chawrh chawrh ri ang mai hian an hria niin an sawi a. Kar khat chhungin tukverh 39 lai a chhe hman der a ni. Darthlalang thlaktu te chuan tukverh chu inchhung lam atanga tihchhiat niin reporter ten hrilh ve bawk a. Pawn lam atangin emaw, chhung lam atangin emaw tihchhiat pawh chu lo ni ta se, police investigation ah pawh Misual leh rukru hnu hma hmuh tur a awm meuh si lo ni. Thla leh thlarau lama mithiam John C. Parker chuan scientific takin investigation a nei ve ta a. Boruak temperature inthlak danglam vanga thil thleng a nih takin tiin finfiah nan bathroom ah thermometer a vuah a. Bathroom ah hian tukverh pathum lai a lo chhe tawh nghe nghe ni. Chutiang hnuah pawh chuan thil awm dan a chiang theih chuang lo va, titu awm tur lah chhui chhuah thei a ni bawk si lo va. Thla leh ramhuai a ni thei mai ngem? Thil mak tak a ni tiin tun thlengin hriat chhuah theih a ni ta lo ni. Zantin dar sarih leh chanveah kum 60 a upa Adeline Santos leh a unaupa kum 13 a upa John te chu zel angin an awm thin a. Minute 90 atanga darkar thum chhung thlarau te nena inbiakna hun nei thin niin an insawi a ni. Hei hi Santa Clara, California-a an ina kum 1929 thil thleng kha a ni a. Hetia thlarau nena inbiakna hun Spirit Session hi January thla tir lam atanga intan a ni a. Adeline chuan a nu chhawr thintu Hawaii-a kum nga kalta thi ta thlarau khan taksa var veka inlarin a rawn tlawh niin a sawi a. Chutih lai chuan John chuan tu emaw khabe hmul awm deuh chhup niin a sawi thung a ni. Khatia kha mite unau zel anga an awm laia an tawng khan an aw ni lo, awki dang daih chu an ka atangin a ri chhuak tlat zel mai si ni. An nu leh pa te lah an lo mang ang em em mai a, an thenawm khawvenga mi puithu tak tak te lahin thlarau sual hnawh bo nan an lo lam a, eng emaw an lo ti ve thin bawk a. Physical researcher te chuan hmuithla vang ni ngeiin an ring a. Psychiatrist pakhat chuan sakhua leh rinna lama kulmuk luat tuk vang niin a ngai bawk a ni. Khatianga regular taka zel an nih tak fo hnu khan sakhawpui thiamin a venhim theih beiseiin an nu leh pa te chuan Mission Santa Clare de Assis ah an hruai ta ngawt a. Mahse hriat chhuah theih ni ta chuang hek lo le. Thil pangai lo, thlarau hnathawh niin mitlangpui leh an nu leh pa te chuan an ngai ta ngawt mai ni. March 1967 ah Royal Mail Steamer Danube lawnga chuang te Captain Riggs leh hnathawktu te chuan rimak danglam zet mai hi an hre thut a. Hetih lai tak hi Graintown Caribbean Sea a Nicaragua coast an lawng tintir lai tak a ni a. Chutiang ri chiah chu chulai hmunah tho chuan lawng danga chuangte pawh chuan an lo hre ve leh ta zel bawk a. Sanona khawsa Captain Charles Zenehi pawh chutiang ri mak hre ve tute zinga mi a ni a, a thil hriatte chu Nature magazine-ah a hrilh hial a ni. Ri mak hre thin tute chuan a lawng reng reng chu a lawng ngul pawh thir a siam an ni thin a, hall thing a siam lunga chuangten an hre ve ngai lem lo. Chu bakah zanah zel ri chu hriat a ni thin bawk a. Ri chu a ring hle thin a, a ki pawh sang tak a ni a, ringhawr chuan lawng ngul thir chu a su ni awm takin a khawk rawng rawng mai thin a ni. Ri chu darkar khat dawn lai a rei te ri thin a, a ri hniam leh san dan a ngai reng thin bawk a ni. Amaherawh chu vaukama lo awm ve te lahin chutiang ri kan hre lo reng reng an ti ve leh tlat thin lawi si ni. Lawng passenger te tan eng ri nge tih hriat theih map si lovin lawng ngul thir a siam chu a su khawk a, music ang dawn dawnin a ri rawng rawng zel thin. Nature and Field magazine a thuhretu te thuziakah pawh ri thlentu leh siamtu chu shark emaw alligator emaw tui hnuai lama cheng emaw dawi lam thil emaw ni tein an ngaihruat ta vel a. Hetia Grain Town a thawm mak leh chhan hriat theih tak miah loh mai hi engvanga thleng ta nge ni ang? Flying saucers, meteorites, experimental military craft leh bomb lam te a ni em tih pawh tuman a chhan chiang kuang takin an sawi thei lo thin. Mahse rinhlelh rual lovin heng Northern European ram, Sweden, Denmark, Norway leh Finland ah te hian Kum 1946 khan vanah thil thlawk mak tak an hmu thin tlat si ni. February thla khan Sweden-ah hmuh a ni a, vanah zial chi khat cigar pian zia eng thlawk vu vu an hmuh thu report a awm ta nuk mai ni. June thla khan Finland-ah pawh boruakah thil alh eng tak thlawkin a khu pawh a zam ngei nguai mai tih report a ni leh bawk a. A tirah tak chuan meteor a nih dawn chu tiin an lo ngaizam hle a. Mahse rawn thlawk nawn leh a, a hnu deuhah a kir leh ta daih mai a. Chuta rang chuan meteor a ni lova, thil mak tak chu ni tiin sawi a hlawh ta hle ni. Report pawh za chuang lai a awm a, sang takah thlawkin a alh hluah hluah a, rum ri tlem neiin darkar khata mel zali vel laia cheka thlawk a ni a. August thlah chuan Swedish Air Force pilot chuan torpedo pianzia ang chiah thil thlawk a hmu a. A awmna atanga kilometer khat vela hla awm a ni. A thlawhna chuan a va um ta ngawt a, mahse khatianga speed chak lutuk um chu tih ngaihna a awm lo. A bo leh ta daih mai ni. Swedish sorkar chuan a ngai thu tak hle a. Investigation Committee hial a din ta a, committee member te chuan German weapons emaw guided missile emaw niin an ngai deuh a ni. American sorkar leh British sorkar pawhin an ngaihven tan hle a. Mahse hnu deuhah thil dik lo mai mai tiin an sawi leh ta daih lawi si ni. Chuvangin UFO emaw missile a ni thei engem tih leh ghost rocket em ni tih zawhna a awm nasa hle a. Mahse Swedish sawrkar chuan thuthlukna chiang leh fumfe a siam thei tlat lo ni. March nithum 1976 khan Bud County, Kentucky-a Olympian Springs bulah Allen Crouch-in pawna sahbawn siam chu thil mak takin a ti khaw lo a. Thawk leh khatah van lam atangin sa a lo sur chiam mai a, chu chuan a sahbawn siam a ti khaw lo zo ta vek mai ni. Sa chu ei tlak leh ei theih vek a ni a, a ruh erawh chu a awm lem lo thung a ni. Chutia sa sur chiam na hmun chu iat za vela thui leh iat 50 vela zau ah a ni a, mahse chung sa an huan leh pal vela tla phung mai te chu an lian lo va, zang te te mai an ni. Cross-i zawh teh phei chuan van nei inti ni awm fahranin a ei hmiah hmiah a, a thih phah chuang hauh lo ni. A hmuna va finfiah tum te an va thlen chuan huan leh a chheh velah chuan sa a lo awm pheng phung mai ni. Kentucky mi pahnih va kal ve te pawhin an han ei chhin a, sazuk sa leh vawk sa niin an hre ber a. New York Times-a journalist William Livingston Alden chuan thu ziakin, Khawvel bawr vela cosmic meat thlawk awm thu a ti lang ve ta a ni. Sa ruah anga surna chhan tur lah a awm si lo. Chuvangin chiang te ka hrilhfiah theih loh thil mak a ni ta a ni. 19th century tawp lam khan physical researcher Hensley Whiteshoot leh Mrs R chuan tun hmaa an hman thin khuizabawt thingphek lian vak lo hmangin thlarau an be thin a. Chutian tih vel dan zawng zawng chu lehkha ah a record thlap a, an awm ngei a ni tih chhinchhiahna chu thlarau hnenah an dil a ni. Kum 1991 ah Whiteshoot chu a boral a. A boral hma khan a thian Frederick William Henry Meyers hnenah a note record kha a thawn a. Chung note ah te chuan Whiteshoot leh Mrs R ten khami kum March ni 22 atanga hnih thum vela Planchet session an lo neih tawh te chu a inziak vek a. Whiteshoot a thuziak ah chuan amah leh Mrs R khan kum 1905 a rukru case a sorkarin mi awmpui Alice Grimbold i a man a, a khaihlum tak thlarau an biak dan chip chiar kha a awm a ni. Chutah chuan Alice-in Harrison-a hmangaih thu a puang a. Harrison chuan Alice-i awmna Mrs Clegg te thil ruk a tum a. Chutah chuan min pui la, nupuiah ka nei ngei ngei ang che tiin Alice-i kha a tiam a ni. Mahse Harrison chuan in chu a hal a, in neitu nu thi a, mawhphurtu a puhin Alice-i chu man niin tihhlum a lo ni ta a ni. Kha note a inziak leh bawk chu Uai chu ta khan a thlarau biak khan a thudik a sawi leh sawi loh nem nghehna tur lehkhapu hlui a zawng ta a. Leicester History a Blue Boar Murder and the Execution of Alice Grimbold tih chu a hmu chhuak ta ngei a, chu chu British Museum a lehkhabu a ni. Chu mai bakah kum 1653 volume a Alice-i chanchin a hmu chhuak leh bawk a ni. Chuvangin note chu chutianga thlarauin thudik a puan dan leh thlarau awm ngei thu a finfiahna thu chu ni. Thenkhatin thlan piah lam atangin Alice Grimbold-i thlarau chu inpuang turin a lo kal a nih dawn chu an tih laiin thenkhat lahin Uaichu ta emaw, Missus R emaw khan hma lam hun hriat lawk theihna an nei a ni an lo ti ve bawk a. Chuvangin chu thil mak chinfelna chu hriat chhuah theih a ni ta lo ni. Kum sangkha zaria sawmkua chho vel khan Japan ramah thil dangdai leh mak tak mai a thleng a. A tlangpuiin Kamakura, Yamanochi leh Yamanochi ken velah a thleng deuh ber thin. Scientist ten a chhan hriat tum an chhui mek laiin a bul vel khua cheng te erawh chuan ramsa hlawm hmuh theih loh niin an ngai tlat thung a ni. Chulai hmun vela awm te chu inchhung leh pawn an awm lai pawh ni se, thlinna tak rawn thawk thut chuan a chhem let tawp mai thin a. An han din leh chuan an ke te chu a hliam phung zel thin a ni. An hliam te chu a kak deuh duai zel thin bawk a, in chi khat vela thuk te kak thin. Mahse engvang nge ni ta ang? Hriat theih a ni thei ngai meuh si lo ni. Chutianga hliam tuar tawh ho te hliam chu a tirah a thi lo va, a na hek lo. Mahse darkar khat hnu vel atangin a thi tan a, a na ta em em zel thin a, dam pawh a dam har em em zel thin a ni. Scientist te chuan khatianga mihring thlitleh angina a chhem thalh tawp a, an hliam phung zel thin kha boruak del rihna bo thutin hmun ruak a siam thut a, chu chuan a taksa te hliam ta vak thin pawh a ni ngei ang tiin theory an siam a. Mahse chulai vela chengte leh mi thenkhat chuan hmanlai thawnthu-a ka mai ta chi an tiin a rawn beih vang niin an ring a. Hei hi thlarau lam mi hlauhawm kut leh ketin hriam zet mai nei a ni a, thawnga lei vir rualin a kal kual thin a ni. Mihring a bei thut thin a, mit lawnga hmuh hman chi a ni lo niin an ngai hmiah mai thin a ni. Ka mai ta chi chuan mihring te hliamah chuan rei lo te chhung thisen chhuah theih lohna leh nat lohna damdawi a hmang thin niin an sawi bawk. Tun thleng hian engvang chiah hetiang thil thleng hi nge a nih tih hi chhui chhuak thei an awm ta lo a ni. Jacqueline Prismani hi Stockport, Manchester a awm a ni a. Thil mak chu kum sangha zakua sawmriat atang khan a inmung tan a ni. A pasal hmasa zawk rawna chungchangah pawh khan inhnialna a tam hle a ni. Tum khat chuan inhau thinrim chu a ni chek ang a, Jacqueline-i chuan i ring i sawh tliah vek ngei ka beisei tiin a pasal a au khum chiam mai a. Vanduai thlak deuhin thil rap thlak a thleng ta a ni. Rona chu in atanga chhuakin a scooter ah chuang a, a tlahna lamah accident a va tawk a, a hnungzang ruh leh a ring ruh a sawh khaw lo a, hospital ah thla khat zen zawn a mut hnuin a thi ta a ni. Inhnial buai avanga in atanga tlan chhuak a accident a nih vang leh an chhia lawh ang ngei mai a ring ruh tliak a thi a nih vangin Jacqueline-i chu thubuai siam sak a ni ta a ni. Chumi atanga rei pawh rial hma chuan a bathroom ah light bulb chu a puak a, Glass keh themper chuan Jacqueline-i ban a ti hliam ta a ni. Bulb chian lo leh tha tawk loh vangah a ngai ve mai a, mahse vacuum cleaner a kang leh ta hlauh mai a. Hei hi repairman pawhin a chhan a hre thei tlat lo ni. A hnuah light bulb dang a puak leh bawk a. Hetah zet zawng a pasal thi ta thla ina a thil tih niin a ngai ta rum rum mai ni. A awmna in chhuahsana in dang a luah pawhin awmzia vak a nei chuang lo va. Electric bungrua kang leh dik lo chu ama awm laiin a thleng thut thut reng a. Stove leh vacuum cleaner dawr atanga a lei te lah chu a kang a. TV lah amahin channel a inhmet sawn zung zung reng a. A lang thei awm chhun lah a chiang lo em em zel si. Chutiangin radio pawh a channel hrang hrang a inthlak kual zut zut bawk a ni. A changin electrical shock angin a awm thut thin a. Grocery store leh appliance shop thenkhat phei chuan mak an ti tawh hle nghe nghe a ni. Pasal dang electrician a nei leh a, thil mak chuan tawp zai a rel chuang tlat lo. Jacqueline-i chuan ka lu a na tiin a chau thut thut ta mai a. Inthah hial duhna thinlung te a nei ta rum rum a, psychic mediums leh investigator te pawhin a chhan an hre thei der si lo ni. Tum khat chu amah tlawhtu professor pakhat chuan mi pangngai taksa a electricity awm aia let sawm laia tam chu Jacqueline taksa ah hian a awm tiin a sawi ve ta tlat mai a. Chu chu Jacqueline-i te nupa pawhin an ring hle a ni. Chuvangin a ei in pawh special diet zel niin Daily program an tuk ang zel chuan a in bul velah kal kualin a taksa a electricity tam lutuk tur tih tlem nan purun sen keng chungin a in bul velah ke in a kal kual thin a ni. Zia lam a pan ve deuh viau hnuin kum sangkha zakua 85 ah fa palina a hring a. Nau chhartu chu electric shock in a man ta thut mai ni. Chuvang chuan Jacqueline-i chu a chang chuan high voltage syndrome a pai ta em niang tih te in an sawi hial thin a ni. Engvang nge a pasal thih atang khan a awm phung a lo danglam tak le? Thil dik lo a awm tak fo chu le? He zawhna chhana dik tak te hi tun thlengin tuman an hre thei tlat si lo ni.